Kum 1986 a ni a, Eddie leh a chhungte chu Santa Cruz tuipui kamah carnival hmang turin an zin a. Zanah chuan hun hmanna ah va kalin a nu bathroom a lut a, a pa in game a khelh hlanin Eddie chuan chu hmun chu a fang kual a. Rei vak lovah fun house ah chuan amah chauhin a va lut. Thawk leh khatah eng chu a thim ta thut mai. Eddie chu darthlalang inte ah chuan a tang ta tlat a, chutah chuan amah ang chiah chiah a va tawng ta thut mai le. Tun hun a rawn lang, chhungkaw pakhat hi Santa Cruz lam panin an tlan mek a, Eddie chu puitling ni tawhin fa pahnih Zora leh Jason te a lo nei tawh. Darkar tam tak an tlan hnuah Eddie naupan laia an chen thinna in an va thleng ta a. Lunch an ei laiin a pasal Gabe Wilson chuan Santa Cruz tuipui kamah chuan intihlim tura kal a rawt ta tlat mai. Chutih laiin Eddie chuan a naupan laia kha tuipui kam fun house-a a chunga thil thleng te kha a la hre reng a. Kha a thil tawn amah ang chiah chiah a hmuh khan a rilru a la tihbuai reng thin avangin chu hmuna kal leh chu a duh tawh lo va. Khami hnu khan rei tak chhung chu a tawng theih loh phah hial a ni. Chu hmuna kal leh chu duh tawh lo viau mah se, a pasalin a ngen nasat em avangin a hnial thei ta bik lo va. Tichuan an chhungkuahin tuipui kam lam pan chuan an inkhalh chhuak ta. An kalkawngah chuan titi mawlh mawlhin an hlim hle a, Zora chuan Jason-a magic fire ring te chu a nuihsawh vel a. Rei vak lova a damdawi lam thiam tena putar pakhat ruang a kawr awma thisen kai hnuang mai an zawn lai hi an va hmu. Tuipui kam an va thlen chuan an thian Joe Styler, Kitty Tyler leh an fanu phir te nen an va inhmu a. Chutia chhungkaw hnih ten hun nuam leh thawveng tak an hman lai chuan Jason-a chu bathroom ah a lut a. A rawn chhuak leh chiah chu putar thi tawh ruang an rawn kal lama an hmuh kha la damin a va hmu. Chutih laiin Jason-a a awm lo tih a hriat chuan a nu chu a thlaphang hman hle a. An fapa an hmuh leh velah in lamah an let leh ta nghal. Chumi zan chuan Eddie-in Gabe-a chu a naupan laia amah ang chiah chiah a hmuh thu a hrilh a. Nimahsela, Gabe-a chuan a nupui thusawi chu a awiin a lang lo. Chutia an titi lai tak chuan eng a rawn thim ta thut. Thawk leh khatah Jason-a rawn lutin a nu leh pa te hnenah chuan pawnah chhungkaw pakhat an din reng thu a rawn hrilh a. Tukverh atang chuan dak chhuak nghalin mi pali an inkawt a lo ding reng chu an va hmu. Zora pawh a room atanga rawn chhuak nghal a, Eddie hlau lutuk chuan police call nghalin Gabe-a chu chung mite kal bo tir tur chuan pawnah a va chhuak a. Mahse chung chhungkua te chu an tawng lo, ngawi rengin an ding ringawt a, Gabe-a chuan baseball bat la in a va chhuak leh. Mahse chumi tum chuan chhungkua lo ding reng te chu an in lam panin an rawn kal ta mai. Gabe-a hlauthawng chu inchhungah lutin kawngka a kalh nghal a, nimahsela chung mite chuan chahbi dang thuh ruk chu hmu chhuakin inchhungah chuan an lut ta. Chutah le, chung an inchhunga rawn lut ringawt te chu Wilson chhungkaw doppelganger te an lo ni. Wilson chhungkua te chu anmahni in ngeiah hual chepin bakcheh nen thah ah an vo a, an hmaah chuan an thu tir tlat. Jason-a doppelganger chu Pluto a ni a, mei alh a ngaina hle. Zora an pui ve thung chu mi tihna chak zek zek mi a ni a, a hming chu Umbre a ni. Gabe-a an pui chu Abraham a ni a, tin Eddie an pui chu an zinga hotu ber anga lang Red a ni. Amah chauh chu an zinga tawng thei awm chhun a ni a, a aw chu a cherin a cheng hle. Red chu tawng chhuakin Wilson chhungkaw hlim thla an nih thu a sawi a, khuahkhirh ho tih an ni bawk. Chung khuahkhirh ho te chu an anpui te nen thlarau an inṭawm a, an dam chhung zawng an hlim thla angin an lo awm ṭhin a. Mahse tunah chuan chu khuahkhirh a an awmna ata chu anmahni leh anmahni an inchhuah a ni. Red chuan hmeichhe naupang leh hlim thla chanchin a sawi leh a, chu chu amah leh Eddie a sawina a ni. Eddie-in eitur tui leh lum tha tak tak a ei laiin Red erawh chu sazupui sa leh a thisenin a inhnawh puar thung a. Eddie chu infiam nan soft toy pek a nih laiin ani erawh chuan thil sak leh hriam tak tak chauh a nei thin. Eddie-in a lal fapa hmel tha tak leh fel tak mai Gabe-a a tawn laiin ani erawh chuan Abraham-a a nei a ngai a. A chhan chu Gabe a hlimthla a nih tlat vang a ni. Chutiang deuh chiah chuan Eddie in fanu fel leh duhawm tak Zora a nei a, Red thung chuan mi tihna chak zek zek Umbre a nei thung. Tin, Eddie chu doctor te awmpuina hnuaiah nau a hring a, ani erawh amahin engkim a buaipui vek thu a sawi. Eddie leh a nun tha famkim lutuk bik chu a haw em em ringawt mai a, chuvangin an nun rawn chhuhsak turin an hlimthla atang chuan an rawn chhuak ta a ni. Thil engkim a sawi fiah hnuah Eddie chu dawhkanah amah leh amah kutkawlin a inthluntir a, Abraham-a'n Gabe-a chu room dangah a hnuk lut. Umbre-in Zora chu pawnah a um chhuak a, chutih laiin Pluto-a'n Jason-a chu infiampui turin a nawr lui. Wilson chhungkaw a nupui ho thil tum ber chu Wilson chhungkua then dar a ni a, an tihloh vak hnuah thah an tum a ni. Pluto leh Jason-a te chu room te tak te ah an infiam dun a, chutah chuan a vawi khat nan Jason-a'n Pluto-a hmaia ser awm chu a hmu. Zora-i pawh chu Umbre-in a la um a, a bak che hriam tak ken nena vi a tum lai takin pa pakhat lo kal hian dan tumin a rawn au a, chu pa that tura Umbre-i kalsawn chu remchangah lain Zora-i chu a tlanchhe ta nghal a. Chutih laiin Abrahama'n Gabe-a chu hnekin nikhaw hre lovin a awm. Chumi hnuah bawlhhlawh dahna bag-ah a khung a, lawngah a dah. Gabe chuan plastic bag chu te reuh te a ti pawpin Abrahama bula baseball bat chu a hmu a. Thuk leh khatah lawng chu a ding thut. Chu chu remchangah lahin Gabe-a chu bag atang chuan a chhuak a. Baseball bat chuan Abrahama chu na takin a vuah a, tuiah a tla zui. Mahse lawng chu a rawn nung leh thut a, Gabe-a pawh chu tuiah a tla ve leh. Reilotea a lawng ding chu hmuhin Gabe-a chu a lawn kai thuai a, chutih lai takin hnung lam atang Abraham-a'n a rawn bei leh thut mai. Mahse Gabe-a chuan a lo bei let a, Abraham-a chu thatin lawng chu vaukam lamah a panpui leh ta a ni. Chutih laiin Jason-a chuan a chet dan angin Pluto-a chu a che ve zel tih a hre chhuak a. Chu veleh a fire ring nen chuan tibuaiin a tlan chhuak ta nghal a, room ah chuan Pluto-a chu a kalh hnan. An thawm chu Red in a lo hria a, Pluto-a chu kawngkhar a va hawn sak. Inchhungah chuan Jason-a a zawng kual nghal a, chutah Eddie staff toy chu hmu chhuakin a chehchhiat sak ta hmak mai. Eddie chu inchhungah chuan a la tang reng a, vaneihthlak takin a bul hnai lawkah chuan thir zum a hmu fuh ta hlauh mai. Engtin tin emaw va banin a inchhuah thei ta hram a. Tichuan Jason-a nen inhmuhin an tlan chhuak a, pawnah Zora an va hmu bawk. Gabe-a pawh chu a hun taka a lawng nen chuan a rawn thleng ve chiah bawk a, tichuan an chhungkua chuan lawngah chuangin an tlan chhuak thei ta a ni. Lehlamah Taylor chhungkua te chu thlamuang taka an awm laiin Kitty chuan thawm a hre ta. Josh-a a va infiah tir lai tak chuan thawk leh khatah anmahni ang chiah chiah rawn lang thutin Taylor chhungkua te chu rei lovah an that fai ta vek mai. Wilson chhungkua te pawh chu an rawn thleng ve chiah a, Eddie chuan Josh-a doppelganger chu a puihna a va dil. Mahse kawngkhar a rawn hawn chuan Josh a ni lovin a anpui zawk a ni tih a hrethiam ta nghal a. Thir zum a ken nen chuan a lu ah na takin a chhu ta pawp mai. Nimahsela awmzia a awm teh chiam lo. Inchhung lamah Eddie chu an pawt lut a. Josh-a doppelganger chu pawn lama lo awm Gabe-a leh a fate lam pan chuan a va kal ta zel. Naupang ho chu an tlan chhe nghal a. Josh-a anpui bum kual nan Gabe-a chu lehlamah a tlan ve nghal. Naupang ho chu an nu zawng turin inchhungah an lut a. Zora chuan inven nan baseball bat chu kengin inchung lam atang Eddie au thawm an hriat velah an va tlan chho nghal. Phir unaute ruang lo let reng chu an va hmu a. An doppelganger te chu an lo infiam vel mai mai. Thawk leh khatah pakhat zawk chu Zora hmaah tak chuan a rawn lang thut a, Zorai chuan a thil ken nen chuan lo vuahin inhnuai lamah a theh thla. A dawtah phir pakhat zawk nen chuan an inhmachhawn leh. Rei fe an inbeih hnuah ani pawh chu Zoraiin a that ve leh ta a ni. Kitty anpui chu Eddie an phuar behna room ah a awm a. Chutih laiin Gabe-a chu lawngah kalin Josh-a anpui chuan a zui zel a, chutah Gabe-a chuan mei alh silai nena kapin chu pa pawh chu a that ve leh ta a ni. Inchung atang Kitty anpui chuan a pasal thah a nih lai chu lo thlirin a rak ta vak a. A hnung lam atang Zora in a rawn bei thut. Mahse, Kitty anpui chu a lo awm sawn avangin a fuh lo. Zora i chu vih hlum a tum a. Mahse, Jason-a'n Kitty anpui chu na taka a lu ah vuahin a unaunu chu a chhanhim ta a ni. Wilson chhungkua te chuan thil awmzia chu hriatthiam tumin living room ah an thu khawm a, 911 line te chu a busy vek bawk si nen TV an han en chu ram pum maia chu thil mak chu a thleng mek tih an hre ta a. Chanchin thar an puan dan chuan doppelganger te chu tui chhe luan khawmna hmun atang bakcheh leh hmanrua te nen an rawn chhuak a, an hmuh apiang chu an that hmiah hmiah zel mai a ni. Tin, chung mite chuan anmahni ang chiah mihringte an thah hnuah invuan khawmin human chain sei tak siam an tum a. Chu thil chu a thla tel teh meuh an lo ruahman lawk tawh ang mai a ni. An ram pum mai chu bei an nih tak avangin Eddie chuan lung hmanga Mexico lamah kal a rawt ta a. Mahse, car nena lawng lam pana an inkhalh lai tak chuan an hmaah Umbrey a rawn lang thut. Zorai chuan car nen sut hlum a tum a, mahse Umbrey chu car chungah a rawn zuang. Chu veleh Zoraiin car chu a ti ding thut a, Umbrey chu na taka inpaih dawrin a bul hnaia thingkung zar hriam pui pui chuan a chhun hlum ta a ni. Wilson chhungkua te chu an kal zel a, kawngah chuan mihring ruang a lo let nei nuai mai. Kawng lai taka car lo alh hluah hluah hian an kawng a lo dang a. An hmaah Jason-a anpui Pluto-a a rawn lang. A bei turin Eddie chu car atang a chhuk a, chutih laiin Jason an thang a ni tih a lo hrethiam nghal. Pluto-a'n Wilson chhungkaw chuanna car chu tih kan a tum a. Jason-a chuan a chhungte chu car atang chuan chhuk vat turin a lo hrilh. Pluto-a'n nawh-alh a tih nun hma chiahin Jason-a chuan an doppelganger te chu anmahni chet dan an zir zel tih a hrechhuak a. Tichuan hnung zawngin a kal ta nghal a, chu veleh Pluto-a pawh a bek ve zel. A tawpah Pluto-a chu car alh hluah hluah chuan a lut a, a kang hlum ta a ni. Nimahsela Red chu a birukna hmun atang rawn chhuak thutin Jason-a chu a kidnap ta daih a, Eddie-in a um zui ve nghal. Tuipui kamah doppelganger hovin human chain sei tak an lo siam chu a va hmu a. Tichuan a naupan laia a luhna hmun Darthlalang inte ah bawk khan a va lut leh. A enkual hnuah inhnuai chhuk thlakna kawngkhar a va hmu. A hawng chiah chu sazupui a rawn chhuak nghal a, inhnuaiah chuan a chhuk thla ta zel. Hmun lian deuh mai hi a va hmu chhuak a, pawl ho awmkhawmna hmun thuhruk ni berin a lang. Elevator hmang chuan a chhuk thla zel a, chutah lehlam lehlama room tam tak lo awm hi a va hmu chhuak leh. Pindan kal pawhna inchhung dung velah chuan sazupui hi an lo vak nuai nuai a, room pakhat class room ni ngei a langah hian red a lo awm. Board ah doppelganger human chain lem a lo ziak. Eddie-in a fapa awmna a zawh chuan chhang ta mai lovin anni pawh chu mihring an nih ve tho thu a lo sawi nuah nuah a. Tichuan an rawn awm dan thuruk dik tak chu a sawi chhuak ta. Kung hran ho an tih mai, hlimthla an tih bawk te chu sorkar ina a siam chawp an ni a. Lei a cheng mihring te leh an thil tih tum te lo control tu atana duan an ni. Chu project chuan mihring te ang chiah chiah an rilru leh thlarau thlenga inzawm tlat siam an tum a. Chumi ina a tum ber chu chung mihring te ang chiah chiah an siam chawp te chuan mihring te chu an puppet ang maia duhtawka sawngbawl tir chu a ni. Nimahsela, chu experiment chu a hlawhchham a, tichuan hlimthla ho chu lei hnuaiah kum tam tak hlamchhiahin an awm zui ta a. Mihringte chet dan engkim an lo zirin sazupui sain an inhrai puar ta thin a. Khami zan pawh khan vanduaina chuan Red leh Eddie te kha a intawn tir ta a nih kha. Doppelganger ho chuan Red chu a danglam bik tih hriain an leader atan an thlang a. Tuna an thil tih pawh hi kum tam tak an lo ruahman lawk tawh a ni. An anpui mihringte lakah phuba lak an duh a, chu ai mah chuan an awm ngei a ni tih lantir an duh. Chuvangin human chain an siam ta a ni. An naupan laia an intawn hnu khan Eddie chu a nu leh pa ten ballet class an kaltir ta thin a, chu chu Red-in lo zir ve zelin a lam ve ta a, a sawi dan chuan lam chu a nun chhanhimtu ber a ni. Red leh Eddie te chu an insual ta. Eddie beihna chu thiam takin Red in a lo dang zel. A chung nung zawkah atangin hallway ah a tlan phei a. Eddie pawhin a kuta thir zum hum tlat chungin a um zui zel. Hallway ah pawh chuan an la inbei zel a, thawk leh khatah Eddie chu Red in zuan khum lawkin bakcheh nen chuan a vit dawn chiah tih ah Eddie in a thir zum ken nen chuan a lo vit hman. Thihna ko tlanga Red i a din lai chuan Eddie nen an inhmuh hmasak ber chuma a faifuk ri ang chiah khan a faifuk a. Chu chuan Eddie chu a ti thin urin kutkawl nen Red i chu a rek hlum ta a ni. Tichuan locker chhunga Jason-a biru chu a va hmu a, an pahnih chuan pawnah chhuakin ambulance chhunga Gabe leh Zora-i te lo biru chu an va hmu ve leh bawk. Wilson chhungkua te chu ambulance hmangin an tlan chhe ta nghal a, chutia Eddie in motor a khalh lai chuan hun kal tawh a rawn lang. Fun house ah khan Eddie chu Red-i nen an inhmachhawn a, thawk leh khatah Red-in Eddie chu rek thutin nikhaw hre lovin a awm zui. Tichuan a room lamah hnuk thlain kutkawl nen a thlung bet tlat a, Eddie thawmhnaw te chu a inbel a, a nun chu a chhuhsak ta daih a lo ni. Chumi zan chuan Eddie nu leh pa te chuan an fanua an lo ngaih, a anpui lo ni zawk Reti chu an haw pui a. Chu chuan hlimthla zinga Reti chauh a tawng theihna chhan kha a hrilhfiah a, helna rawn chhuah chhan ber a ni. A aw chherna chhan pawh kha a naupan laia a anpuiin a reh vang kha a ni a, a aw bawm a ti che vek a ni. Tin, chung zawng zawng chuan Eddie kha tuipui kam a hmu a nih hnua rei tak a tawng theih tak lohna chhan kha a ti chiang a, hlimthla zawk a nih avangin a tawng thei lo a ni. Mahse, hun a liam zel a, Eddie chuan tawngte zirin mihring pangngai ang a rawn ni chho va, hmangaihna awmzia te leh hlimna te hrethiamin hlimthla zawk a ni tih a lo intheihnghilh pah ta hial a ni.